Oli clear tu te chibai le vekule he tun chuma chon thil serious deuh mai kan thlirin kan ngaihthah dawna ram hnuk khoi thil ni wangin clear tu ril ru puitling tak tak te pawh khan uluk deuhin ngaihthah la he thil hi nimin lam se sanan ron putlu kha nia enge kan ngai dan te kan ril ru om dan te pawh komin lama te kan soi thewanga he pawh ni sila he nimin lam se son kha thlir le lok taila hei asam ne na kan in rina mauchar vc2 area zunzam kem borvela i bru hawin lo anon wat teu maya tin somruk somsari mun borvela ni mela kan ram chunga hetiang thil hi anon tia he thil hi enge chan ni theang asam sarkar lamte hian aru ka fui porin manron lak tir nge ti de thlengpon rilruwa alu chhaulo theilowa abik takin tun apokan ngai thadona opposition lamtele kan rorel lai party de thlengpon hetiang nam isu thila hi chuan atan rolin huam thu thlengpon kan ngai thla hi poimo khop maya tuna thil thleng mek po hi clear liam mai chi ni pona lang lawani he thil hen eng thil nge angong chhozel don kan thelawa en poni sela nimin lama se son lama kan house leader le opposition leader tin an thu putlu an soivel dan khain in ngai thama salok tiang hei ale kha po pu deputy speaker kalodong toni sai pum village council 2 ten tuna har satna an nei me ka chu mizoram ramri chunge ya trin zan hi mun bor vedan asam lama tagin an ron wata kan police bop ta kan lo la son to a kan ram chunga asam atanga ei son na tura ram nei tu ta phalna lawan ron wat vak mai hi he sarkar hi muthuk lo ka duni tin chu chang ni lawin tu kin apo khang kan soi to a mun sang buat chep duty post te tin valeng te si pui zaute bun chen khat kan khara kan si pai te kan pul pe ka kan in dai lo wang te pon yang chunga chuan asam police ten patrolling an ya minon ti thai chan le to hi he sarkar hi a in hum sek le tul i ding le ve te pu deputy speaker ta cha kan pakhat thlapang he ram he nam hi ma turan ni chuan pakhat kan yang ti hi sarkar kan support ta don ti hi ka soi du ni tin Ramri chungchanga mauchar vc2 area a zunzam kem vel bula bru hovin tin samruk me munvel lion vati kha voina kan riat so ania engtiziang ni amauchar vc te po hianin khatiang thil thleng te chu sarkara hian disine na temo anlo fil vat lo o ka tia kolosip dc te poinan se haulo mai ni deputy speaker mau sa nilvin sai pum chunia hei dc hena an lo thlen thap na jok copy kan dong ani home minister pron dong me the dc an lo thelu to e dc policy pa voin ani karing kha voin til ania chu amuna dc le sp hi tunan thang me ka an signal te thalova chu wang chuan report thian laron thelut lova amunan hang kalphot maya chu chuan in chinchang chiang zokin anron thlen anga atul dan angin hei chu kan bo zui vat anga kan thriat agin in thlandon a piang hian khulai bor vela ang candidate te khuanin mizoram ton ngam ni khu vote ka ching de voinan thria ni turania buaina ron siam maya anin thlandon me ka ramria buaina kan nei le hi chu kan lo in ring sa de thima amaro chu Assam Chief Minister nen te kan in be pop renga atuma ma in buaina siam lo tur status quo imente nang ti hi a sarkar ang pialama kan pani po kan in kar kan thutlung ania har sanaum chuan Chief Minister level a po ei chu kan lo soi zui anga khu anin thlangdona anin thlanna te po minon pui ve te po ron ti ve nge a chu tiang chuan relation thatak kan nia kan buai lian lo tura ngai phot ilang atha ange chuan ramri hung chungchang a hian sarkar ma sakhan Myanmar ne na kan inkar ramri hi hung ni ro seti resolution kha lo pass to a chu wang chunge ni he centralin kan sarkar le kan central way meten kan do dal chungin ron ti lui antuma kan rem ti nai ro chu kan pet hei lova
cabinet decision po ka su turin min tia maro chu kan su theilo ve hei chu kan tia a subject ka hi central subject kan ya kan thu nei na ani lo wangin an ron ti lui kha chuan kan dal thei chuang lova amaro chu nai hian kan governor men te po kan soi du na governor hian ngai dan sang tu nai hian aneya hetia a physical fencing bur ni lo hian virtual fencing hi irot te angatia ti chuan virtual fencing nei turin a project te po kha an siama tuna hian governor secretary hi delhi thangmek ani mai thei ka hria swalo chuan home secretary nen anjuk soi nun dona so tianga virtual fencing te ani thei kha chuanin azia omdona maro chu a hau tak deuh hlek don ani chu akal sozel dan tur ani anga ten Ramri hian buaina alo omani point kan nam isu ania kan opposition leader in soyang khan elai hi chuan rual thapake kan pen tlanzel hi atrul tun ma point rual takin na chang chuan ke kan pena a chang ro chuan in beina kan mangboka tuna tang hi chuan nam isu hi chuan in kan zawai hianin okhat nei theizel turin kan ri Rusia milati kha kan soidu a okhat tuna po kan Ngaihthah ang khan kan opposition leader le kan CM thu soi ang chi te po kha poimo khop mai he thil thleng chungchang a hi chuan i china po kan soi ang khan nam isu thila hi chuan in pum khat a poimo zia hi alang chhotel tel do ni te pona hriata chumi ni rual chuan tuna kan CM ina soi ang deuh khan he thil thleng chungchang a hi kan sarkar hau tu te hian an lo shemi lo ni te pona langa kha chopchil deuhin an ti chuk te poni mela thil kalvel dan kan hria dana khata tak khan abik takin khunglai bora omtan chon thil lo ti hlei thei lo thil khatam taka om dona chuta tak chon tuna kan CM ina soi ang deuh khan an khotlang hau tu te khotlang hroi tu te pon poimo hle ni in hriata he thil thleng chungchang a hian veng pakhat kho pakhat thil ti thei ri ngot ani lo wangin sarkar lama hrilhriat vata ranglama malak dan hi heting thila hi chuan ana chang hriat hi thil poimo tak ni na hriat tuna kan Ngaihthah ka tangte po khan engponi sila he thil thleng chungchang a hian helai muna thil om dan le thil ni dan man ni march ni soma a mun nge ya helai khuale a chevela mi tena an lo la kan lo cover hi in thlirila soitong khan heng kan Ngaihthah ka tang le kan thlira tangte pon kan ril ro om thar te le soichak tam tak te kan nei theya chungte chu kan dule comment lama te po kan soi zui ve don nia voin hi march ni som sang ni som ni prok thole ni ni e tuna wa chap kanom mek ne hisai pumram mizoram le sam boundary mizoram chunga kanom mek ane video kron cover na chan hi kan khuwa sai pumiram wak ten boundary kong mizoram sarkar en sang ni som ni pakhat bor vela kong zai vela kong alai kan lam chunga sam tui ku bruten lam zau to kan ron wata lo turemo wan turemo ni mai thaian tia chuan report chu huna vakalin kan va en dika an soya nge na lo wat na sakhop maya tia kan muai hena zau dai ne bu tu don taila tin som sare ma som ret chuanga tu thei da yang karing soi war me lo wanya chung ko som thum vel ron nei don poni sen nei seng lo mai the ne alang vek thei lawa akara ram teru te le ram chia le kham te omawa na mu vek thei lo ne sam sarkar hian poisa pein tui ko wi aron ti re mo chu o te katirum ruma musang ni som ni pali sang ni som ni pani vela kan police te kem luyom na lai te an wata kem pia dai ten ron wat boka an ron ti dan hi lo tur ringot chu ang lo dewani e khai